ka channel viewer te in vai in lo dam tlan vek ka be se ka thian youtuber te hian khoi lai tangin ngen lo lak thin ka hrelo video en tur hi om ta zut zel maya chu wangin tun tuma po hian pi Zonunmawii video thar ber tila kan ti swal tampui lowang a video thar ber choron ti chuak le ta he video a hi chuan tu dang ma ron lang lovin ka hre swal te ni lo chuan ama chowin ron lama a top thlengpon kala en ve bik lo chu wangin he video thar hi kan lo react le don ani ole he video hi top thlengin lo en la chuti lo zong kan react chan ber I mai palang ti ka hlawani tin he Zonunmawii video te hi thai ti lova lara khel du wang mai ani iti emo YouTube upload po ngai lo en po ka en pe lo iti ani si chuan lo en lo la YouTube news feed ai muani point lo skip mi azok ang che ti kha kan soitel bok ni ta sela thange ole he video hi kan ti chu ma in video upload tu channel a kan lut photanga le subscribe phot ila chuanin notification te po kan on nge nga ti khan ti han uploader te kan support na kan entir ve don ani ole video chu lo en nga lang le music chuan lunga ti leng hle mai classic music hle ani pa ho azuna wai fe chuan tam don ani hi ama hi ngo ving veng sia a mela hi chelo box sia mo mara chu lam dan hi step khat chia ane ni hitro apa ngai renga lam dan hi akar laka kutan beng zawanga music hi keyboard accompaniment or live el khani mel a simple thei ang berle sense out lem thei ang bera album siam hun lai man lai 80 chovel lai 80 90 chovel lai mini a video hi a phei zong in a ron om ta dai mai tuna chuan a phei zong in phone khada ve mai ro tuna lam na hi pu edena in ani in ka hretlat London atanga ron kom tu khatung ani kha pa ne na in kom na khan he parda hi ka mutlatin ka ria pu edena background video background ami khan itlat chu wangin he in hi zol nei pu edena in ani tlatin ka ria play liang o achinga chai avati lo ve venchu chai ranti Kavel hi chuangam ve ni tiro
all round ve hle mai ngoro pa ho kha kan zot lok teng cheu nang ma in chunga hetiang hen nulango tak mel po chelo nui pe tak lam pe tak music ngai na tak in chunga ti hian ron lam kwal ta se in sum thengem min chang lo mai ro kha chu lo in ngai to ro ti hian pu edena ina hian lam kwala no ma ti hle ani a extrovert hle ani ti a hriat thei mi za pa nei lo mo tu ma za pa nei lo za na chang hrelo kan tiang chi kha extrovert mo zak zum lo mi zak zum lo mi tu po be thei kha tiang chi kha nin ka hria hanu hi tu nge cameraman yang o ta hian cameraman hi tu nge yang pu eden ani thei mai ngem in rin thuin lo ziak don nia amen amen ale ka tiang kha nia tuna hla ang te apo eng hla po ni se amen thei vek hallelujah amen ati thei vek ani chu wang ania all round hle mai kan ti na chan po ole khatia ron lam kha chu aswal na eng ma ka hrelo lungleng mi ania lam tui mi ania rimoi ngai na mi ani phei chuan aswal na eng ma omin ka hrelo alam dua alam ve ni mai ke po rimoi an rik to phot hi chuan taksa puma chet na dong hal mi ka ni ve a chet na dong kan ti khan trong hriat lo te ne na che vak alam vak ka ti na ni lova music rik rola music ne na in rem tura sunghal chi kha ka ni ve a ka ti na ni chu wangin a hla play kha du zong takle alung ti leng thei takte lo ni phei chuan adu le zan khwa in lamang miang amaro chu pathian soiri reng chung sile hallelujah amen ti reng chung sia zu le sa khwana cho pol lutuk tele hun reilo te chung le kami pa kopna salutuk te hi kan zoram christian sa khwana ne na in mil lo thang thar nula tlang walte ta na him lo kan ti mai zo kani chu wang tak chuan ania video ma sa po khan thang thar tlei roli ni chuan he video hi lo en lo lo zo kang che ka ti ni ole tuna chuan kan zol nei pu edena lo hriat ve ta na ka du chu mi fel le pathat tak pazai dam tak le nui pe em fiam thu thiam em in yang ti i video kan voi khat en na tangin kan hra thiam ngal maya ibula om phei chuan wam via wang ti po ka hailo Zonunmawii han chom dol dan tele zaidam takai han en kol chho dan te in han in kuang ku dan te kan lo en khan ingil nei tur zia po hai rual ani lo hei hian nangma bela lo kala piang te chu inar ngai lawang ti rin namin nei tir chiang hle heta hian faki phu ngoi chuti rual chuan nang niang zol nei te chu pathian thlan bik in nia mi pa ngai te chunga leng in ni na mi ten an chiar jing bik chewin an thlingun bik chewani ti chu nangma soilo keini mi pa ngai mai point kan suang tu phavesin sab hawin an lo soi thin le American ex-president Donald Trump ana lo soi fo thin all politician talk but no action chumi om zia chu politician te hi an dak zua ma se an nun an lan tir lo tholama chuan eng man ni lo te po kan ti theng chu tiang chia chuan man ni lo ka pu edena ni thum kalta mayan kom na che khan tharau hurutia YouTube upload ho kha ka king don police te po ka beto te khai ti mai maya intention eng mani si lawa kha sum do na rem chang tan hu no matan mi ril rulak na nan mang le thung sia media hian mo khang ho zong kha tu na po hian Mizoram crime branch sa po hian in heng YouTuber hatiang ron ti ho zong hi tharau hur tia ron chua tu zong po hi dak chuak vek ula I case ka file don ti hial ka du mo
chu voi na po khanin an crime sp te ho nen te po kan in bia chu tiang khop chuanin thil hi apoi thui lai hi an don lo mo adik lo tu zol nei meu ini si chuan ingai tu dan hi wa zol nei si lo em ring tu te chu pathian in a tong trai dan min zir tira po ti hian kan cham thina ni kha kan chunga thil ti swal tu te kan ngai dam angin nang point kan thil ti swal min ngai dam ang che kan ti thina ni lom ni sab ho ko lar tak pakhat chu ti hian en ziaka weak people revenge strong people forgive and intelligent people ignore tin michak lo te chuan phuba an la thina michak te ro chuan an ngai dam thin tin mi fing te chuan an ngoi san zawk thin poi an salo ti na ni heng mi pathum te jinga hian a khoi ber hinge kan ni in en fi angai michak lo ber phubalak tum reng mi nge kan ni a michak tak ngai dam na nga tak ani lo le mi fing tak mi min soi chiat na te nga tan ma ngai lo mi a khoi ber hinge kan ni in en fi awangai em chuwangin khatiang video in nai taka thuduna in kwa chunga video kan lak chung chuan soi chiat kan hlo reng don zol nei nia no chi zuare mo drugs ngol ve mo hruaya en kol du ani chuan khatia thuduna in kwa le in thlak lel mel ang taka om dun kher lo khan in thlal ka ti na ni mi alovania ti dan dang zawk le tha zawk om nge yang nang chumi mai ni to lova mi te lo chiar ber le en ton ber le an ngai thlak ber te ni awangin an soi lo thei lo che sia ni chuwangin phubala zonga fir thelu ti te chu a chi na chi lo chuai chuan nidanga khatiang video kha the dar to lo zokula video siam to lo wala in siamani point khoya ma upload lo wala thadai zokang amaro chu chu ti ni lova video thar tak lo chua zel chuan youtuber hoven an react zelanga top ti ni om don lo oleng po chu ni se heng kan soi zong hi kan indu sakwanga min lo ngai sak sham ula kan ti hle ni in real rutina zonga kalo soi palani chuan phu edena kha min lo ngai dam shram laka duani sunday ni man nuam vek ule